Umm tun tumah hian Pi Muantei nen kan rawn titi leh dawn a, kan han chawl vang vang a, kan han chhunzawm leh dawn a lawmawm hle mai a. Pathianin thu a pek te kan ngaithla ho leng a, ngaithlatute pawn an lo hlawkpui leh ngei ka beisei a. Tam thiang ber lo share turin ngaithlatute kan ngen bawk che u a ni. Awle Pi Muante chibai le. Awle chibai le. Umm i dam tha zel a maw? Umm hei Pathian zarah leh ah i zarah ti teh ang. I channel kal tlangin mi tam takin thil pek te min rawn pe nasa a. In enkawlna tur te thla thum lai thawk thei loin kan awm a. Tiangah te chuanin In enkawlna mai piah lamah in luah man te thlengin a tum chho zel a maw? A va lawmawm em, mite hi chu an tha thin teh aw. Bu chiah a ropui hi ka ti lutuk a. Lalpa hian mite hi a van lo ngah teh lul em ka tia. Umm a nih chu e, a lawmawm nasa a nih chu. Umm a lawmawm nasa i channel hi Lalpan keini ang mitling lo leh a mi fel lo te tan hianin mal hi a lo sawm a ni tih hi ka hriat hianin ka tawngtaina ah te hianin ka telh thin a maw? E a lo ngam lutuk e tih zia zia. Nia kan han reh vang vang a Pathian thusawi tur pawh hian taksa te hi a chak te hi a lo ngai ve a. Chu bakah Pathian thu hi thu tak a nih avang hianin han sawi dawn hian enge Setana hi a chak ve anih chu zamna te khurhna te hi min pe a maw? A Lalpa aw ni lovang a rilru a chakna ringawt sawi chakna ringawt te min an sawi huai huai avanga sawi ve tum ngawt te hi Heng te hi thil tha a ni lo a, Lalpana min hriat tir leh sawi tura min tih a nih si loh hi chuan chakna avang ngawta sawi te hi mite tan min awm mai, dar ben thek ri mai mai nih te hi a lo hlauhawm si a maw? Umm, a dik lutuk. Zan inah hianin i nia kan ka hmaah mi tam takin ka sawi tum ram pawh hi an sawi nasa tawh a. Umm. Amarawh chu mahnia a rawn thlen ve miau si avang hianin a reh thei lo a, rei lutuk tawh maw? Aw. Te Lalpa thu a nih leh nih loh te hi fiah ka duh thin avang hian ka nghak rei ve thin a ni. Umm. Ama thu a nih hi chuanin a reh thei lo a, ama thu a nih lem lo a, mahni chakna ringawt a nih hi chuanin Umm bo chin hi awm ve thin ta maw? Umm. Zan inah hianin ka thusawi tur hi ih tunlaiah hei Sabbath chanchin te hetiang te hi a ri nasa em em a. Umm. Hi a pawimawh hi ka tia. Umm. Sabbath chanchin te leh thlah tu bul chhui chanchin te hi A pawimawh hle in ka hria. Lalpana min pek dan ang angin thiam thiam vang ni lovin Lalpana min pek dan ang angin ka rawn sawi ve leh dawn a. Aaa nichin maiah khanin keimah thupui pawh ka la thiam lo a ni. Mahse Saltang chhuah lehna thu tih hi a rawn thleng ringawt mai a maw? Eng nge thupui hman ang tih pawh ka hrethiam lo a. Saltang chhuah lehna thuin Ih a thupui hi dah tawp mai ila. Pawh ni se chhiar tur hi ka ngah ang reng khawp mai a zan in hi maw. Kan chhiar phawt anga thui deuh lai pawh a awm anga. Ezekiel a bung 20. Umm bung 20 changa atanga chang sarih thleng hian kan chhiar anga chhiar tur ka nei nual a. Tin, an hnenah Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Israel ho ka thlan ni a, Jakoba chhung ka thlan te hnenah kut phar meuh a, Aigupta rama an hnena ka hriat tir a, ka inhriat tir a, an hnena an hnena ka kut an hnena ka kut ka phar a, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni e ti a, chung nia Aigupta ram ata hruai chhuak a, an tana ka ram hual, hnute tui leh khawizu a luang ram, ram zawng zawng a mawi bera hruai lut tura ka kut ka phar niah chuan an hnenah mitinin in mita hmuh thil tenawm chu paih bo ula, Aigupta rama milim te chuan intibawlhhlawh suh u. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni e tiin ka sawi a. Hetah bung 11 atanga bung sawm chang 11 atanga chang 14 tin ka dan siam te chu anmahni ka pe a, ka thurel te chu ka entir a, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni. Chu bakah kei leh anmahni inkar a chhinchhiah nan ka chawlhni te chu anmahni ka pe bawk a. Kei hi Lalpa, anmahni serh hrangtu ka ni tih an hriat theih nan. Mahse, Israel chhungte chu thlalerah khan ka chungah an hel a, ka dan siamte chu an zawh lo va, ka thurelte miin an ṭih a, an nunna tur chu an paih thla a, ka chawlhni te pawh nasa takin an bawhchhia a. Tichuan, thlalerah chuan anmahni tiboral turin ka thinrimna chu an chungah ka leih nang emaw Ka ti a, ka hruai chhuah lai hretute hnam ngei mithmuhah tih chhiat a a awm loh nan ka hming hum halin ka bei ta zawk a ni. Tih lai leh tin chang 18 atanga chang 26 tin thlalerah chuan an fate hnenah in pate dan siam chu zawm lo ula, an thurelte zawm lo ula, an milim te chuan intibawrh bang hek suh u. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni a, ka dan siam te zawh ula, ka thurel te vawng ula, zawm rawh u. Ka chawlhni te serh ula, kei leh nangni inkar a chhinchhiahna a ni ang, a ni ang a. Lalpa in Pathian chu ka ni tiin hriat theihna a ni dawn a ni dawn nia ka ti a. Mahse an fate chu ka chungah an hel a, Ka dan siam te chu an zawh lo a, ka thurel te mi in a ṭih a, a nunna tur chu zawm turin an vawng hek lo. Ka chawlhni te chu an bawh chhe ta a, thlalerah khan ka thinurna chi thla turin an chungah ka thinrimna ka leih nang emaw ka ti a, mahse ka kut ka su ka sum a, Ka hruai chhuah lai hretute hnam ngei mit hmuh a tih chhiat a an awm loh nan ka hming hum halin ka bei ta zawk a ni. Chu lo pawh chu hnamte zingah anmahni ka tih darh ka ti darh ang a, ram tinah ka ti ṭai ṭam ang. Thlalerah khan kut phar meuhin ka lo ka lo ti a, ka thurelte an zawm lo va, ka dan siamte an paih thlak a, ka chawlhni te an bawh chhiat a, an pa te milim lam an hawi zawk avangin chu lo pawh dan siam dan siam tha lo chu ka pe a, an nun lohna tura thurel te nen tih lai te. Galatia bung thum sang 10 leh 11. Dan thil tih awm a, dan thil tih a awm apiang te chu a an chhe hnuaiah an awm si a. Dan lehkhabu a thuziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu a an chhe dawngin an awm thin tiin ziak a ni si a. Tin, Pathian mithmuhin tumah reng dan avanga thiam chang an awm lo tih a lang reng a ni. Mi fel te chu rinna in an nung ang tih a ni si a. Hetah bungli bungli sang 25 atanga hnih riat nimahsela tunah rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo ve. Krista Isua rin avangin Pathian fate in ni vek si a. In zinga Krista a baptisma chang apiang te kha Krista chuan in inthuam tawh si a. Chutah chuan Juda mi a awm theih lo va, Greek mi pawh a awm theih hek lo. Chutah chuan bawi a awm theih lo va, bawi lo pawh a awm theih hek lo. Chutah chuan mipa leh hmeichhia pawh a awm theih lo. Krista Isua chuan in za in pumkhat in ni si a. Tih lai thu leh hetah bung bunga changli nangni dana thiam chan tum teh u Krista nen in inthen ta khawngaihna chu intluksan ta keini zawngin thlarau zarah rinna in felna beiseina kan nghak si a Krista Isua chuan serhtan engmah a sawt lo serhtan loh pawh engmah a sawt hek lo rinna hmangaihna a thawh erawh chu a sawt a ni. Hebrai bung riat chang sarih thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun dawn a ngai lo tur anmahni demin heng hi a sawi si a ngai teh ni te lo thleng dawn e Lalpan a ti. Chung niah te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. An thlahtute Aigupta ram atanga hruai chhuak tura an kuta ka chelh nia an hnena ka thlun ang kha ni lovin ka thuthlungah chuan an awm reng si lo va. Tichuan anni chu ka ngaihsak ta lo a ni, Lalpan a ti. Kulusa bung ni chang 14 atanga chang 14 atanga 17 batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min dodal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu kraws a kheng betin a la kiang ta a. Tin, lalna leh thuneihna te chu hlip thlain chu kraws-ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a. Chutichuan ei thu-ah emaw, in thu-ah emaw, kunni thu-ah emaw, thla thar thu-ah emaw, chawlhni thu-ah emaw tuman sawisel che u suh se. Chung chu thil lo thleng turte hlim a ni. A tak erawh chu Krista a ni. Thuthlung hi ni sela. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni sela thlun nawn a ngai lo ang. Dem awm a nih avangin Lalpan Isua'n a thisenin Pathianin a Fapa rawn tirin amah leh keimahnia thu a rawn thlung ta a. Thuthlung hlui dana thuthlung bawm an siam a, thuthlung bawm chhunga Sinai tlanga Mosian dan a lak te, Arona tiang te, khatiang ang dan chi hrang hrang an dah lung phek a an ziah a, kha thuthlung bawm chhungah khan an dah a, an zawn thin a nih kha. Mahse, khatiang kha ni tawh lovin thuthlung thar a rawn siam tawh a, a thisenin thuthlung thar a rawn siam tawh a, chu thuthlung thar a thlunna chu keimahni mihring te hi kan lo ni tawh a. Hetah Ezekiel-a bung 20 thuah khanin a mite khanin Israel fate khanin a dan an zawm loh zia, a chawlhni te pawh an bawhchhiat zel zia kha a rawn sawi a. Engvangin nge a chawlhni te kha serh turin tikhan a ti a? Mahse, Farisaite khanin an serh dik em em bawk si a. Theipui hnah lam khanin theipui hnah aia rit kha chawi te kha ih an awih lo a ni. Nimahse, kha kha Pathian danah chuan Pathian mithmuhah chuan engmah lo mai kha a ni sia, ka chawlhni an bawhchhia ti tho si a. Engvangin nge kha kha a tih kan tih chuanin amah Krista-ah khan an awm reng si lo va, a chawlhnaah khan an chawl thei chuang lo va. An thinlung kha serh tan. Hetah Juda te chu an serh tan, serh tak tak tan kha a ni a, anmahni chhinchhiah nan khan. Nimahse, thuthlung thar a nih hnuah aman thisena thu a rawn thlun hnuah hian kha serh tan tak tak kha ni tawh lovin thinlung a serh tan, thinlung lam kha Lalpana lo en zawk kha a ni si a. Thuthlung thar hunah chuanin inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlang hli turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni, min lo ti tawp a. Kan taksa, kan thinlung a zawng zawngin Lalpan amah inhlan tura min tih tawh laiin tun hun thleng hian kha Sinai tlang dan dan thu kha Kohhran tin hian kan la inzirtir a, hei vang hianin thil pek te, Sabbath serh te, ni serh Sunday pawh ni rawh se, a ni serh dik lam hianin kan la inzirtir char char a. Pathian a chawlhna tak tak, Krista a chawlhna tak tak chu kha chawlhni serh, chawlhni serh leh Sabbath serh ah khan a awm der si lo va. Krista a kan chawlhna tak tak, amah kha kan inthuamna Amah khan baptisma kan lo chang tawh a, kha batna lehkha lunga ziak kha dan hnuai min awmtirtu kha a thisenin kraws-ah min rawn khen beh sak ta vek a. Kha sal kan tanna, dan hnuaia sal kan tanna min chhuah zalen turin kraws-ah kha dan zawng zawng kha a rawn kheng bet ta vek a ni tih Bible-ah kan hmu a. Nimahse tun hunah hian Kha dan kha tun din leh tumin mi tam tak thinlungah nasa takin sualin hna a thawk a, a pawi lutuk a. Khirh tak tak, dan khirh tak tak kha zawm turin kan inzirtir a bang thei lo va. Israel fate chawlawlna zawng zawng kha Israel thlah te kan nihna hi a lo lang leh thin a ni. A thlah chuan Israel thlah kan ni na meuh mai. Kha Israel thlah kan nihna kha Tan chhanah nei leh tan funga neih tan fungah kan nei ang tih hi hlauhawm lutuk a. Israel thla nihna khan tuman ram luah tur kan awm lo va. Hetah Jakob-a thlah Jakob-a thlah nihna Israel-a thlah nihna zawkin. Thlarau a pianna tak tak thinlung serh tan zawkin Lalmiin ram a luah dawn a ni tih Bible-ah kan hmu a. Kha Israelna, Jakoba Israelna, Pathian Lalfa nihna kha kan chakna zawng zawng mihring lama mihring dana thiam chan kan tumna zawng zawng kha tih thia a awm a. Khang chak nana kan lo hman zawng zawng te Mi ve, hre ve, ti dik ni a kan lo inhriatna zawng zawng kha Pathian mithmuah chuan engmah lo mai a lo ni si a. Kha dan zawng zawng kha Kraws ah Lalpan a rawn ti kin tawh a. Zawlneite thu leh dan thu te ti boral tura lo kal a ni lo a, ti famkim tura lo kal a nih zawk zia Bible ah kan hmu a. Mi tam takin ti famkim tura lo kal ka ni a tih kha Mosia dan Sinai tlang dan kha zawm zel turah khan an ngai zel a, kha dan tifamkimtu chu Kraws ah khan a ni. Chu chu kan man chian loh avangin kan buai ta nuai nuai a, thukhat vua a Kraws a khen beh Lal Isua a thih khan keini pawh kan lo thi a ni, Kraws ah khen beh a nih khan kan sual te khen beh a ni. A nun leh rual khan a thaw leh rual khan tih nunin kan lo awm a ni tih reng reng in hre lovin dan thu hmangin chhandam kan nih tawhna leh kha sal kan tanna chhuah zalen kan nih tawhna kha hmu thei lovin khuhna in min la khuh ta tlat mai a, sual hnuai a pawi lutuk a ni. Khang sual hnuaia khuh a awm te kha Kraws ah Lalpan min rawn kai tho ta min rawn kai tho tawh a, chumi ringtute leh Kha mi a kal te chauh khan ram kan luah dawn a ni tih hi Bible ah hian a chiang, a lang chiang em em si a. Engati nge Kraws ah min chhan dam a khawngaihna thuthlung hawisan zawng a mi tam tak hi kan kal leh tak nuaih nuaih. Kan thlarau mit hi tih delin a awm ta em ni? Haw u, Kraws ah i kir leh ang u tih hi zan inah hian ka sawm mawlh mawlh duh a. Hetiang a nih loh chuanin Dik emaw, ti fuh emaw, ti dik emaw kan lo intih lai hian boralna kawng kan lo zawh reng thei a ni tih hi thlarau mit nei turin dan inah hian a ngaithlatu zawng zawng chu ka sawm a. Tin, Kohhran pawl hrang hrangah he dan thu Sinai tlang dan kan inzirtir hi bansan a hun tawh, hawisan a hun tawh, thil pek pe tura inzirtirna te a vang thei lo a. Chumi chu tih tur, chutiang khatiang chuan tih tur, chutiang khatiang chuan tih loh tur tih dan thu hi Lalpan Kraws ah min rawn khen beh sak vek tawh a. Dan hnuaiah awm tawh lovin kha dan chungah khan Lalpan min lo dah tawh a ni tih reng reng hre thei lovin kan thlarau mi tih belin a lo awm hi a pawi ka ti lutuk a. Keipawh hmanah hria ka ni lo a, hman atanga hria ka ni bik lo a, thlarau thianghlim zarah hriat tirin a ni telin Thil siam thar kan nihna a lo lang thin. Kan thinlungah, ka thinlungah nitinin ka phak tawk te te leh ka hriat tawk te te in Lalpan a tharin min rawn hriat tir thin a. Beram pu te leh pui thiam ten engvangin nge dan thu min lo la zirtir reng kan tih chuan anmahni intihzahawm nan te, hotu nih chakna te, zirtirtu nih chakna te, Khang zawng zawng chanvo nih an chak avang khan heng thu hi an lo la bansan thei miah lo va. Dana thiam channa ramah chuanin hotu nih an chak thin. Thupetu nih hi kan chak thin. Zirtirtu nih te, hotu nih te hi tihna mai a lo ni lo va. Rawngbawltu nih chuan mipui chhiahhlawh nih a ngai a. Rawngbawltu ai chuanin I thusawitu ai chuanin a ngaithlatute kha an lal zawk a ni tih Bible-ah kan hmu a, mipuite rawngbawltu tur an ni, Berampute leh puithiamte hi. Nimahse, engatinge Beramte te tan phurrit an siam tlat? Engatinge kan zawh loh nghawngkawl min bah tir reng? Phurrit insiam lovin phurrit te hi inchhawk tawn tur kan nih lai a, engatinge mi rethei te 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 a hma pawn kan lo sawi tawh? Thil pek pek kawngah te phurrit min siam sak a, mi rethei te tan Sunday te hi thil huphur awm a ni. Mi hausa te chuan an neih chuang a liam an pe thin. Mi rethei te chuan neih zawng zawng an pe. Lungngaih hap ta a ni thin. Pek loh an hreh si. Mi rinna a kal tawh a, Isua Krista rinna nena mi rawng a bawl tawh chuan, Thlarauah a pian thar tawh chuan tukluihna ni lovin. Chak takin min thil a pe tawh thin. Pe rawh, pe rawh tih a ngai lo. Pek an chak tawh thin. Nimahse engati nge leiba miah lo, leiba ang maia leiba thina in tinah an luh thin. Hei hi Bible thu nena inkalh tlat a ni. Mi rethei te kan chheh velah kan bul lawk tanpui lai an tam. Ei tur nei lo te, sil leh fen nei lo te mi tam tak an awm a ni. Chung te hmuh kanin mahni ram mahni ram mahni thenawmah chhuanchham mi harsa tam tak an awm laiin ram dangah Kristian pawh ni hlei lo te han va vei daih daih a. Mahni chhungkua missionary na turtu leh fate ah mi tam tak an awm laiin chanchin tha Isua thihna leh thawh lehna, thihna leh nunna thu chanchin tha hrilh awm mang si lovin Kristian tha ber, Isua hnungzuitu tha ber ni ang zia zangin ram dangah midang kan va vei daih daih a. Khang te chawmna tur khan mi rethei te sum an khawn sak a, phurrit an siam sak a. Lal Isuan engtin nge a tih? In tur ka neih lovin in tur min pe lo, silhfen ka neih lovin silh leh fen min pe lo, ka dam lovin min kan lo, tan ina ka awmin min kan lo, a tih kha khang ho te kha an ni a. Amah Isua kha amah a intihna a ni lo a, mi rethei, mi te ber te chunga inti hi ka chunga ti in ni a ti ang khan. Khang mi rethei, mi harsa te tanpuina chang hre lo emaw, tanpui chakna reng reng nei lo a enkana hmuh khum a, mi dang daih, ram dang daih va vei kha Farisai, Farisai zia chiah chiah a ni. Kha kha Lal Isua ngaiah chuan mi tenawm ber, zirtirtu der tia a sawi te kha an ni a, a pawi lutuk a ni. Zirtirtu te hi tihna mai a ni lo va, beram te kawng dika hruaitu leh hremhmuna hruaitu an ni thei a ni. Chuvang chuanin kan inzirtir dan hi a dik lo va, kohhran tute pawh ni rawh se, a hma pawn ka lo sawi tawh kha. Tui baptisma te, heng te ang thei thuthlung hlui hun vek kha a lo nia. A tak lo lanna tura hlimthla vek kha a lo ni si a. Engatinge hlimthla rawng kan la bawl char char? Tun hunah hianin nausen hnute hne lai ang maia dan thua inzirtir reng hi a hun tawh lo va. A tak Krista kan zawm a, a takah amahah kan awm a hun tawh laiin a thu hi kan ei mawlh mawlh tur nitina kan ei tur a nih tawh laiin engatinge a hlimthla sacrament biscuit mihring chhang siam kan la ei fo? A zawng zawng a luh tawh a hun laiin engatinge hlimthla rawngbawlna kan la tal buai reng? A tak chu Krista a ni, kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka ni titu hi. Engatinge amah hian kan awm mai lo, thukhirh khan tak tak kan inzirtir a, kan phurh zawh loh nghawngkawl kan inbah tir a. Amah a awm mai khan, amah a chawlh mai khan a lo hahdam teh reng nen. Sabbath te pawh a ni serh dik lampang kha a ni lo, a ni serh dik ni sela ka dan an bawhchhia an bawhchhia ti lo ang Isuan maw? Ka chawlhna an lut lo vang a tih kha. Chuti chuan i hla vang u, a chawlhna thutiam a awm reng si, in tling lo angin in lo awm mial dah angin min tih kha. A chawlhna thutiamah min awm tir reng tawh a, chawl lo angin kan la in ngai a. Hriat lohna hian min la min va han lo ti a teh reng em? Min va han lo ti hah teh reng em? Tun hunah chuan Lal Isua'n a thisena thu a thlun thar hnuah chuan amahah hian engkim chawlhna leh engkim a tawpna hi a lo awm a ni tih hi Bible-ah hian a chiang em em si a. Kan hah lohna turah kan intihah a chiam chiam a. Amahah hian chawl mai ila, eng ni pawh serh ila, thawh tan pawh thawh leh pawh serh ila, ama tana kan serh tawh chuanin eng ni pawh kha a thianghlim vek, mal a sawm vek. Ringtute tan chuan amah a chawl tawhte tan chuan englai pawn amah ah chawlhna nun min pe tawh a, thihlohna min pe tawh lova, eng pawh lo thleng se, indona emaw, lirnghing emaw pawh lo thleng rawh se, hlauhna thlarau min pe tawh lova, thlamuanna min hnuchhiah tawh neitu kan ni a, engatinge hlauhna thlarau kan la inzirtir reng? Lirnghing eng anga na pawh lo nghing mah se, Lalpan a mite chu a humhim ngei ngei dawn a ni tih hi tuifawn te leh thlipui te hau reh theitu chuan, mithi te pawh kai tho theitu chuan a mite hi a humhim dawn lo vang em ni? Engatinge hlau tur, hlau, hlauh tur te hi kan ngah em em? Ringtu kan ni kan in kan tih a nih si chuan eng pawh lo thleng se. A kutah chuan kan him a ni. A kut phah ropui chhungah kan him a ni tih a hlahin kan sa dup dup a, kan hlau leh tho si a. Hlauhna thlarau min pe reng reng hleinem. China ral pawh lo lian rawh se, tlanchhiat a ngai lo. Lir pawh lo hming rawh se, tlanchhiat a ngai lo. Lalpana mite chu min humhim ngei ngei dawn a ni tih hi i ring ngam ang u. Hlauhna thlarau min hmuchhiah hleinem. Hmelma pa Setana hianin hlau tur hian eng eng emaw hlau tur hianin a mite hi min bei nasa em em a. Chutiang tur a ni ngai lo. Thlamuang takin awm ro ken khawvel ka ngam ta tih kha. Chuvang chuanin ringtute hi hmangaih a i rawng inbawl sak tawn a, rinna rinna a hmangaihna i rawng inbawl sak tawn tur kan ni tih hi Bible hi en ila phuah chawpin Lalpan thu min sawi tir lo va, a thu ang vek a ni. Chuvang chuanin thuthlung hlui dan kha thu tak kan hriat hma a Nausen, rinnaah nausen kan nih avangin dan thuin min lo kaihruai hmasa a ni tih hi thlahtute atang khanin a chiang em em a. Hunah erawh chuan a tak Krista a lo lan tawh avangin, Kraws-ah a rawn tling tlak tawh avangin a thil tih kha kan ring mai tur a nia. Keimahni tana a tawrhna te, keimahni tana lo min lo thawhsak tawh zawng zawngna kha ring mai tur kan ni a, awm rawh u ti rawh u a tih ang khan kan awm mai tur a ni. Mihring thupek, a, i inkhawm taima tur a ni, i tawngtai taima tur a ni, thil pek i pe tam tur a ni. Kha dan thupek kha miin amah rinna tak tak a neih tawh chuanin ti rawh ti rawh tih ngai tawh lovin Lalpan a thinlungah a thawk tawh a, Kha dan khan amah thu a nei tawh lo va, rinna in mi a nung tawh zawk a, mi fel te chu rinna in an nung ang a tih kha. Chuvang chuanin eng mi pawh Lalpan, Lalpa tan mi in ni a serh chuan malsawmin a awm a, a ti thianghlim thin. Kan hnathawh lai pawn, engkim kan thawh lai pawhin mi Lalpa ah a chawlh tawh chuanin A hahdam thin a, natna khumah pawh engang pawhin mu mah se, natna engang pawh tuar mah se, amah tawrhsaktu, a hrehawmna te, a thih ai thihsaktu leh a hrehawm zawng zawng tawrh ai tuartu tuarna kha a thlir tawh zawk avangin natna khumah pawh lawm takin a dinhmun kha a pawm thiam tawh thin a. Harsat manganna pawh tawk mah sela, Lalpa a thlamuanna famkim a neih tawh avangin a chunga thleng apiang kha lawm takin a dawngsawng thin. Chuvang chuan ringtute hi insawi thaih reng reng a hun hmang tur kan ni lo va. Adar pawh ni rawh se, Adar hi sakawlh number a ni lo va, sakawlh number chu zaruk sawmruk paruk a ni a, digit thum chauh a nei. Adar card chuan digit 12 lai a nei a, number in ang pakhat mah a awm lo. Mihring thil siam hi Lalpan mit khap kar lo a ti boral thei a ni tih hi hriat tur a nia. Amah ringtute tan chuan rinna ah kan awm emaw mahni hi infiah thin ang u. Engatinge hlauh kan ngah em em? Adar card hi sakawlh number a ni lo. Sakawlh hi chu maw keimahni zingah hianin kan tam lutuk. Pathian dodaltu awih lo fate hi Sakawlh, sakawlh te vek kan ni. Chuvang chuanin a hahthlak thin a ni. Enga tinge aw puitlin lam pan tur kan nih tawh lai, nausen hnute hne lai ang maia dan thua inzirtir kan la ngaih reng. Dan thua inzirtir ngai rual kan ni tawh lo, hman atangin a ni tawh he thu hi. Tun hunah chuanin Kraws-ah, Kraws thuthlungah, Lal Isua thihna thisen thuthlunga kan din a hun tawh. A zawng zawng tlanna ramah kan lut tawh. Kha dan thua kan la awm reng kha chuanin taksa tlanna ah tunge lut hman dawn? Khawngaihna chhan dam pawh an la ni ve lo tihna a nia, dan thu a awm te kha ngaihtuah chiang ang u. Kha sal tanna atah kha Lalpan Kraws ah min rawn tlan chhuak tawh a ni tih hi i pawm ang u. Chu chu zaninah hianin rei taka ta a inmung char char tawh a, Lalpa i thu a nih chuanin Ka thinlunga i dah hi i la chhuak lo vanga, i ti boral lo vanga, i thu a nih loh erawh chuan chak nasa tliah avanga thu lo kal te hi Setana min tih mualphona tura hmanrua te a lo nih ve theih thin avang hian ka fimkhur thin, ka nghak tar tar thin. Chuvang chuanin a tawp khawk a thlen hi chuanin a na leh thin a. Mahse tun hunah chuanin a ruh lang rawt an tih ang deuha sawi a hun tawh si avang hian Din dawih hleih theih a ni tawh lo va. Thuthlung hlui danah khanin i awm reng tawh lo vang u. Kan lal hmel hi Lalpan a hnathawh hi a rawn thawk lek lek tawh a nia. Lalpa ni hi a lo thleng ṭep tawh. Lalpa ni chu eng ni lovin thim a ni a ti si a. Thim a kan luh lohna turin tun khawngaihna hun tlem te kan la nei chhung hian Haw u Lalpa hnenah i kir leh ang u tih hi zan inah hian ka thei tawkin ka rawn ti ri leh a, Lalpan kan za vai tan mal min sawm sak rawh se. Amen. E, a van ngaihnawm em, a fiah bawk a. Tawngtaina zan danga kan tih loh angin tawngtaina han hman ve ka duh a maw? Awle awle. Tawngtai vek ang e aw. Awle. Aw Lalpa, kan Lalpa. Zan inah nangma thu te, mihring te leh mi bengvar te hnena i zep tlat. Nausen te ang maia engmah hre lo te hnena i puan chhuah avangin lawmthu ka hrilh a che. Aw Lalpa, ka Pathian zan inah tling lo taka i thu min puan tir te ka ngaithlatu zawng zawng te, an taksa leh an rilru an thlarau Ruh chuk tuahna te leh Lalpa thana zawng zawng te, lu chhena te, aw Lalpa, kawchhung lam fel lo zawng zawng te tan damna a chan theihna turin nangin malsawm ang che. Amen. I thu te hi Lalpa kan Pathian kan tan nunna a ni a, boral turin min chhandam lo a, hnung tawlh leh turin min chhandam lo. Chuvangin Lalpa kan Pathian zan inah hian i thu thianghlim min tih Lalpa min puan tir te hi nangin Chhim leh hmar chhak leh thlang a hretu apiang ten Thlarauah Lalpa ka Pathian sawtna an lo neih theihna turin mal min sawm sak ang che. Engtin kan tih leh kan sawi te i ropuina ni sela, chung zawng zawng chu min chhan damtu kan Lalpa Isua hmingin i hnenah kan rawn hlan e. Amen. He a van ropui em a ngaihnawm bawk e. A lo tak zet zet a ni. Aw. Ala pawh la ka lawm e.